Wap zau chanila kan lo lo ma che Fahrah Rampuia bung som na thakhat lai liam le ta a pinun ne mi po chuan nuam mati in anun hlui liam ta te chu angai lo kher mai moi puya te nu pala in an duat bok nen an thi sen zom pui ang mai nan ena kani an tireng maya nau pang chuan an nel hle to a na tho an phal lawa nau pang kil koi chu ana berani maya arilu ha dama ataksa alo ha dam chobok nen a mel te chu a tha sot hle maya ama mel alo chelo bok nen pathloi leng rei deuh to phei chuan an fiam zuk ta fo mai renga moi puya loma atla a naw lak chhok tu neya rampo awak ve theita dewa chungkwa hlim takin an khosa chho ve ta zela ramdini le rampuya pon in zui ve zela chuti lai ka ra chuan ramdini chuan palai mel a mutatlat mai le an khwa pa om thei ve tak zamwa ka fapa lian chinga chuan arin lo dewin palai ron tira lian chinga hi ramdini te ina hian a leng fowa nulatan tu han biak chha chini heklo le thatakina beve maya lian chinga hian rampuya nen an in mel du ti po hai hau lo ramdini mit mei po mungai lova ramdini adu zia shil po in ani chuan kei chuan mangai ka nei to ti in alo chang mai china lian chinga po hian angoi san vele mai chin kha ani si a aman si a ramdini te ina hian a tap chota ramdini hian aning ru thin tak zeta a that che si na thok pe si lo apa chuang em maya zu in zau zawa ching bok nen nulatan han biak chiat a moi lova chu wang chuan a beve satlia ve mai chau thin ma seram dini he du ema wangin an khosak theina le apa mi za kai alo ni ve bok nen ramdini chu nei thei mai in ringa rampuia Fahrah ai chuan anu le pa ten an thanjok chu lo be sei ve hle ani palai chu an tir tangei maya ma seram dini nu le pa te chuan thiam takin an lo changa a u in pasala nei chawa ani le zelin pasal min nei san chuan kan lunga leng lu tukang a u pasal nei na thla em pola ve lawa thatharin nakin lama in lo leng le jok don nya ti in thiam takin an lo nara chuta chin chu lian chinga po ramdini te ina chuang kai kha ta dewa zuwa in na sa zwal sawa amoya ramdini te ina chuan na langve zau to chawani ni khwa alo rei dewa rampuia le ramdini po vok chovil pa in an ti dun mela rampuia chuan din pui heinu pui nei po ka hun ve ta via maya enge iril ru vele in thashung deuh tak chung hian a han ti a ramdini chuan uram aningot mai keipo ka lo ril ru ka soi chuak tu ni ka she wangania palai te hi lo tir ve phot maila kanu le pa te po hian an rem ti lo ka ring to big lo ka u chai lo vi pasal nei khal em khachu ka ti dewa ani berin pasala nei to chuan min dal a ompon ka she to lo alo ti ve boka rampuia chuan ni e tiro I u in pasala nei to a he kum thar kan mang chhole mai dona palai chu kalo tir don nia inu le pa te hian rem thu min lo thlun pui e mang chu a han ti chara ramdini chuan uram an rem chuan ka ringa lom nangma wangin ania lian chinga po kha an hnar azak lo e palai ti ron tir ve ngot palai te hi lo tir le atumange ron tir vat la o ni e arang lamin ka lo tir vat ange umoi puya po ka lo soi pui ngalang ati lai chuan kai chena ron rirap rapa ramdini nu le pa chu an ron lut ngala pulian shima chuan kha rampui vok choin lo chhuma ni mo khu isir thlum po aparna sale mai kati ara tha chuan I thar cheu do ne aron ti lut bora rampuia chuan ni e karin ai takin apar tha a kum khat parna turania enge an don ni voin lam thangi zuk en le em ni engma lo ok na nge oke mole kalau en har dewa saza lo oka
alo nam na saman dewa abop ti chalai tlem bai hana katia kharap chunga khan kada kha abop ti chu lo la nam mang hlek lo maya ka hon tlem bok nen ka uile nu no ko pasin han lak le chi ni to don si lawa Rampuia chuan ani tak chu o chen khathi chuan a ui deuh hin du zoma ania a hang tui zok ten ti tlatin ka hria a han ti a ti dang dang an soya an ti tui ta phiana zana lo rei lam ta a ar po khwang ta thlai mai Rampuia po mani in lam panin a ho ve ta a ina thlen chuan ani le moi puia chuan lo lamenga tap chhaka meilum ai pa in an lo la ti a Rampuia ina lu chuan moi puia chuan Rampui hei kani nen kan lo ti a lo tho ve te enge mo soi du kan nei ania alo ti vara Rampuia chuan ole ke po in soi du chu ka nei ve boka sin in lo la meng hlo chu avanti zia ve o ti pa in thut mun arem ve ngala moi puia chuan hei Rampui kani nen kan lo soi du na nupui nei hun lo poi ni to lova ram dini nen in zuina sa in po chen thei lo ang hial in ni a ram dini la nula mel thale fel em maya lo ni bok nen palai te hi kan tir choi mai do nem ni kan lo ti devani a han ti a Rampuia chu nui deuh haka a ule ani chu an ngaya thalo deuh mana ani chuan tinge Rampui nui mai ram dini nen chuan in lo in hnar vak lo nge thian in zui sathlia ve mai zok alo ti vata Rampuia chuan kani chulam chu ni lul lave ka soi tum takin lo soi kha in thurwal kan ang ema ni e zan in khan dini nen po kan lo soi du na palai tir kalo tiam der to zoka ti ina changa moi puia chuan ani chuan chu kan ro rel chu felsa thup zuk nia le naktuk zinga pu soya le pu khwala ka va bia ange an man e manga naktuk zan lama palai chu kal ngal mai se tha ang thil injal rei tir hi a chalave a han ti chara pinun ne mi chuan ni e Rampui I urem ro dan chu tha ka ti ke pon alo ti ve wata Rampuia chuan tha in ti dan in le ka u thil dang dai nupui nei hial kalo tum ve tak sia chuan kanin hi ate deuh lo mo ka in dan remiti em a han ti a moi puia chu ngoi wanga a nu deuh chuan ani ngot mai I in dan chu karem ti bik hau lawa ma se kan in hi chu te deuh chu ani in dang ni chuang lavin hei kan in zomin kotlama hian in thar kan sale mai don nia fairel bel kan in chom za anga chungkwa kan hunga ni mai kan maldun em hi in nu patan po nuam vel zo kang a han ti a limtlang tak chuan engemo an soi ho le a zanlai ar aron khwang ta al ala pine mi chuan e khaizan in chu kan ti tui tlang ania nge zanlai lo ni ta der mai khonge kan mut san ti ang cheu a han ti a Rampuia le moi puia po chuan ni e imuto takang ukhai an ti zom ve zata atuk zinga chuan moi puia chu pukhwala te na lut na sa a pukhwala po lo phurin Rampuia tan te chuan kol po kan vel chuak mai tura lom ti in an in befela pusoya avabiak vele po chuan ani po chuan alo phur puin palai na tho chu alo rem ti ve boka moi puia chu hlim takin in lama a hole ta a Rampuia chuan enge chanchin la alo ti vara moi puia chuan kan palai tur te po anin hon viau kha zan ina te lo zukleng mai mayange noi hwa pa hian a han ti a Rampuia chuan fiam thu hian lo zukleng po ni ila kapalai ve ngala ni maya mak pa tur te mel po an mu ve chak mai the sin a han ti le ta an nui dun bok boka lian pui chuan nangni u naw chu jing changa enge in nui tak bok chule a han ti a Rampuia chuan ulian pui zan in chu mak pa mel an mu cha karinga palai terwala kalve ka tum mai mole a han ti fiam zui le a lian pui chuan nui ar chung hian o iwa han kolo tak em ni ei u nen khan zukal dun ve ula chapya takang a han ti fiam zui ve a tuk chuan an ei ma chuan Rampuia chu a hmangai ram dini te na chuan a zukala zana palai an kaltur thu chu azuk shila azan khan ramdini in anu le pa ti chu in thlashung tak chung le zakmai sen op chung hian
rampuian palai lo tira tum thu te chu alo shil ve a apa chuan mamte I u inei khal mai kha inu nen kan lo ring ril ru man ka ania rin ai tak chuan in rial rei ka lo ti zo khopasin fiam thu ti ti chuan a han ti a an nui zui vur vura ram dini chuan kapa chin hi a u te pasal nei khal te chu ka du teu lo mai alo ti hlaka midang veli chuan ni e tiro ipa la hi fiam thu hun po hi she chin lo rampuia hi mak pa a otlu tuka she thiam ro alo ti ve boka pulian shima chuan nula chu ni ila hetiang tlangwal fel le taima boxi waisen boxi hi chu keipo nei tumin kavir sekang chu ala ron ti fiam zuya an nui tlang ham hama ramdini chuan chu kapa rampuia chu min chu pui tumani mo kaphal teu lo mai a han ti ve le a zan rei to lama an nui za si nui ring ngam si lo chuan an dir ngat loma pa ber chuan thupui fun tak hian aron tong chhuaka mamte rampuia hian nu le pa chu nei to hau lo na a fasha le bai vai takin kan khwa aron loi lut kha ani a bubual shanga pazai dam le mi lai nat nanga alo ni nen anin charfu ta hlau kha ania ke chuan a fasha na ka en lova a mela za pui omlo ba ka apaliana anu nangilin ataima em mai boka kan khwa a hian ani aya mak padu ka nei chuang lavani tin a huai sen ema kha ma zwala min shi ruk dan phei kha chuan rin thanga thashang po kha ama awanga re ta ni o masin a han ti du a ramdini chuan kapa engtin nge rampuia wanga ni thei she chak ti sha tak hian a han zota apa chuan a khai a ke hi kalo soi tui lwa ta soi lo tur kalo soi kai le ta ni mo palai chu lo tir sela ka fanu ina du le mangai ber te chu kan lo nar phal nang tiru he zana rei ta imutu ang u ti ina thovuta khumlam apan ngala ramdini chuan kapa hi a min shil ve mai turania ti aphun wa pa chuan khumlam apan ve ta boka rampuia chu zandang ang lo takin zanjia ei kham chuan ina otom kar maya an chung kwa chuan an ril ru hel kam nei ran hian enge mo soin an ti a chuti lai chuan ma zwala thwa moya le sang liana chuan ron lut lol maya pine mi chuan lo leng thura u invaron langkhat ve alo ti sok soka thut mun ten rem fel nu chuan ma zwala chuan pinem ni sang liana lungleng kan om chin mole a han ti fiam zui zata an nui hak hloma pine mi chuan sang lian ngoi takro kan vazin le don nia alo ti fiam thu ve boka rampuia chan te chuan palai an tir ti she hek lo le rampuia chu ramdini te ina len puia an som ta a rampuia chuan ngoi te u zan in chu len chwa po ka ril ruk lo a han ti a an som viau nu po chuan nui ru hian atang tlat mai si a ma zwala chuan enge mo zan in taka mei chedu lo chung po lui ang mai chan chung le a han ti a chu tak chu thwa moya chuan alo shefu hlo mai le ma zwal nula po lui shat mel ke ti reng ani nang hirin I ang lo top mai I lo ngal ru fe do na ni hi a han ti a ma zwala chuan utaya chong kam kan ho mai ni kha tiro rampui ikalang u a han ti le a moi puya chuan ma zwal zan in chu she thiam mai ro u kha bobli amuta tum ve ta niange palai tirangin tet to mai si a palai tir zan em chuan leng lo mai ro u aron ti tange nge a rampuia chian ti chu anin enquire ra a rampuia chu tinge ize ve khangla na ti in chhuata chuan an chairon ta thuta an richel chul maya rampuia chuan ka tlome min ti chawdon a han ti a ma zwala chuan ai te chin na chawani kha kan bula zeb le inei chuan alet ling zongin kan khayang che a han ti a moi puya fupa chuan a pate hi chakasin an hne mia lawan vaipon aron tilang langa an nui zui hama palai te lo let ma chuan ma zwala te chian ho chu an chuak ta a palai lo let lai lo om ve kha thu chia po lo hon then ni awangin le
chung kwa sha tur bik ti thil om thei ani wangin an du lem lawani an chian pa chu an lompui hle maya an rem nge po an ring ani ram dini te in chunga chuan an chung kwa ba ka pi le pu te apate te ho chuan ti lai laya chuti lai chuan kong kharon ki thom hi omta a kan run leng theya ngem ti ri hian a zom ngal zata pidang veli chuan lo lu ro u ti in a lo chhon thwa ya pu soya le pu khwala chu an ron lu ta pulian chima chuan e khai dari pa le buanga pa ni rengin lo thura u khai a lo ti sok soka ram dini chu palai te lo kallaya om adu velawa a chian nu sang pui te in lama alo veleng thunga pusoya chuan ram dini pa kan lo len chan chu in lo chat sa tho ka ring na in kan soi le anga in fanu ram dini hi pasal nei rual zet alo ni ve ta nen kan naw ram puya tan kan ron dil don chewani chatakin min lo don son kan be sei thlaro kania a han ti dapa pulian chima chuan ni e hei chung khat kan lo in ko khom ve chu ania in lo kal lawang ti molania kan hlau ni a han ti fiama an nui zui hama pukhwala chuan ram dini pa kan naw ram puya chanchin hi chutlang shiat ani a amal hle mai ti po kan shiat sa ani ma se nung chang le mi zia ti en hian ram dini tan po pasal thatak ani imela kan ron dil roi mai chawani inril ru po tlang takin min shil ngei tura ngaila a han ti a pulian chima chuan aningot mai a fasha na te en chuan amal ve viau maya ma se ni le nute te la nei ve a moi puan en hian u naw piang mun ai po in an ngai na ang ti tur hial ani chulam chu du tok ila chung kwa in kan lo soi tlan to angin rem lo na kan nei lova ama du dan kan da lal ber mai a han ti a pusoya chuan ani chuan kan valom hodon ve o khonge ram dini ber po chu om a han ti a pidang veli chuan ram dini chu ko tir ngala alo thlen chuan an han zot vela rem lo na nei tak lawa chuan an soi rem ngal vek maya man le mual te in ne hun thleng chuan kum thar lam pol kut thla chu nulam chu an ruat ta ngala palai te chu phur takin an hota a rampuya te in lam chun pan wanga an thu hon te an han soi chu rampuya te chung kwa pu an lom tak zeta eng emo an soi le nu chuan palai te po chuan chin zai an rel ve ta a rampuya po nu pui nei tur din muna ading ve taran mai in sakna tur man ra chu a u nen chuan an la khom hal chara an du khop in chak ten lak zo nu chuan an kot zola chuan in hlui ne na in zomin in thar chu an sata a in tian sak zo chuan rampuya chuan ai zol lama kalaril ruk thu chu asoya ka in te po han ngai ven ba ka alo hlui to viau mai theya luat lak po lo ni to kher lo po ni thei nu pui hial nei ka lo tum ve ta chu ni si a thomhno te po han lei ka du reng mai a han ti a moi puya chuan aningot mai kan han kal don nia alo ti vata aizol kal tur chuan akar le lama kal turin an in ruah man ta ngala tho tur tul te chiam an nei lawa wang chuan tlai lama chul lama an kal dun ta a rampuya chu an ri te chul lam panin akala moi puya chu an ma ni chul lama akal tanga rampuya chuan an ri te chul mong lam chu shut zelin chu chul ho chu film khur takin afang kwal pa azela tlai ni po hniam viau to a chul pakhat chu mong lama changin a shut chhole ta a saka mai turawangin a beidong ru viau to maya chul thlam lam chu film khur tak chung hian apan chho zela thlam sira pang bal kung chelai lai chu a muta a film khur takin ave chhota thena a mu thei mai to a arin nu chuan a handak chuak de te a ni malo sang to deuh bok nen bulak na bu kung ala ding fur mai si a pang bal kung ti che tu chu ala mu thei lo ave nai le a thlam dung chen or akal nai nu chuan a han bi le dak daka sangal sumli bor om vel hian pang bal hi alo nor tor chuni in asilai chuan a tin wanga
chulai zau khok rong rong khop chuan a met puak ta thuaya sangal chu ngek thota atal zui ta buan buana reipo tal lavin azal zui ta ngala silai puak thoma sha chuan moipui chu ron kuk rai raya rampuia chuan alo chhon vata moipuia alo thlen chuan sangal chu ram shui an chata azaka an te kwala an han sum china sumli le zung thum vel chu alo ni a an chan pa chuan an ti molmola moipuia chuan rampui ke ai chuan i pasal tha jok dai mai sa reng ila thei mai ka ti a han ti a rampuia chuan ka u enga ti mo ke ain sa de chui kap nim dai to ang chu ka wane kal thuang ve mai mai ani hi a han ti a moipuia chuan ke ai ni kap thei jok dai silai ka von chin ang hi wan pheila chuan i ka zat ve po kala ka phau lawang a han ti a rampuia chu anui maya sangal chu an chan zawa moipuia chuan rampui heini liam chu ni don maya I ho zui mayang miang ati chuan in lampanin phur takin an in phur ho dun ta ngala in an thlenga sangal sa te chu an rep zui molmola chen omte sa sang an le boka an chen om khoveng te sa an bar hnem boka an lom thin tak zeta an ni po in an nei ve thil chu an tan hian uyan nei bik lo reng ani bung somna atop ta ruwa sura wangin chen khat lai kha lo beng cheng deuh hleka milo she thiam mai don nia